Lawrkhawm kha nu kha kan in hi chhawng thum a ni a, a hminga neitu ni ve ta chu a chhawng chung berah kan awm a. Kan awmna hnuai chiah hi chhungkaw hnihin an luah a, chhawng hnuai ber a bul thut hi chhungkaw thumin an luah thung. Kan awmna hnuai chiah luahtu chhungkaw pakhat zawk nupa leka khawsa niin nupa inkawm ngeih tak an ni. Tin, an nupa hi an felin an bula awm a nuam a, keipawh an inah hian ka leng fo va. Inneitu kan nih avanga min duhsak derna ai mahin nau angin min en zawk niin ka hria. Hauh ka tul chuan min hau mai a, zilh ka ngai a nih chuan min zilh mai bawk a. Thisenah chuan inlaichinna nei lo mah ila, kan innelin ka nu leh pa te pawhin an duhsak thiam ve khawp mai. Kum 2017 kum khan an nu zawk chu a rai ve ta hlauh a. Nu parek chauh a awm an ni bawk a, fa hmel hmuh an chakin an nghakhlel khawp mai. An naute pian hma daih atangin naute kawr tur te, nau puan leh naute khalh chi thil chi hrang hrang an lei lawk teuh a. October thla a nau nei tura inbeisei an nih laiin August thla chawhnu lam atangin an nu chu a dam tha thei ta mang reng reng lo mai a. Chutiang a nau hrin hun hnai tawh bawk si a han dam lo zui leh nghal chu an pa chuan a ngaihtuah khawp mai. Damdawiin lam panpuiin damdawiin ah hian kar khat vel chu an awm hman awm e. Vanduai thlak takin kan inhnuai nu chu a boral ta hlauh mai a ni. Doctor te sawi dan chuan khatia nau pai puar luah chung khan internal bleeding a lo nei nasa khawp mai a lo ni a. Chu chu a puma a nau pai leh ama nunna ngei pawhin a tuar phah a, raichein a thih phah ta a ni. Chutianga a nupui boral ta chu a pasal chuan a tuar khawp mai a. Mu leh mal nei vak lovin thla khat chhung kha chu a awm a. Veng danga mi a chhungten an rawn awmpui chawt a, an inpui lama hruai an tum laiin, Hei hi ka nupui nena kan in a nia, ka chhuahsan dawn lo, a ti tlat bawk si. Chutia thla khat chuang an rawn riahpui hnuah chuan zia chho ve hretin a chhungte pawhin an in lamah an let san ve leh ta a. Kan inhnuai nu thih bawr vel leh a sar huh lai hian engmah thil danglam emaw an sawi zui tur chi engmah a thleng lo. Mitthi in vui dan pangaiin tha takin kan vui liam a, a thlan cheina ah te pawh ka zuk kal ve a ni. A thih atanga thla hnihna October thla tir kan hmang tan mek tawh. Zan khat chu keimah chauhin ka room ah ka awm a. Sorkarah eng hnai emaw exam tuma inbuatsaih lai ka nih ve avangin keimah tawkah ka inbuatsaih nasa ve a, ka inzir nasat vang lai tak a ni. Chutia lehkha zira ka thut mek lai chuan ka room tukverh darthlalang atanga min rawn bih tum awm tlat a ka hriat avangin ka sir lama tukverh darthlalang awmna lam chu ka va hawi a. Chutia ka hawi phei lai tak chuan hmeichhe pakhat tukverh kawngka atanga kal liam tur chiah hi a hnung lam ka hmu thawi hman tawk chiah a. Ka hmuh dan chuan kawr uk lampang a ha a, a sam tawn lovin a hnung lamah a uai thlak tir a. A kawng chen phak lo deuh a sei a ni. Rei hmu lo mah ila ka hmuh chhung khan ka hmu chiang hman riau a. Chuvangin rang takin tukverh lam chu ka pan phei nghal thuai a. Tukverh hawngin ka va en zui nghal. Mahse tumah ka va hmu lo. Kan in hi kan thenawmte nena kan inkar lamah tih loh chuan varanda a kual chhuak a awm avangin varanda ah chuan chhuakin ka va hawi kual ngial a. Mahse engmah ka hmuh zui tak lo avangin inchhungah ka lut zui leh nghal. Hmeichhia mah ni ila hetiang thil thlahrang leh ramhuai kaihhnawih lam hi ka hlauh loh lam tak a ni ve a. Ramhuai leh thlahrang tih vel ai chuan ina awm thin daidep hi ka hlau daih zawk, ka rap zawng tak a nih vang pawh a nia nge. Eng emaw hmuh sual palh mai mai a nih ringin engah mah ka ngai zui lem lo. Ngawi rengin lehkha ka zir zui leh mai a. A hnuah ka ngaihtuah let leh hian khami zan khan kan inhnuai nu thla kha ka hmuh hmasak ber zan a lo ni reng a ni tih ka hre chhuak leh hnuhnawh. Hemi zan hi chuan thil dang engmah ka hmu zui tawh lo. A tuk khua a lo var a, ka nu leh pa hi office lamah hnathawk ve ve an nih avangin keimahin inah ka awm a. Ka nu leh pa ten awmpui lak mai an duh laiin nula kan awm ve a, eng hnamah kan la thawk tak tak chuang lo bawk a. In leh lo na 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 chu ka lo enkawl thei mai ang ka ti avangin awmpui pawh kan la ta lo kha a ni a. Chumi ni pawh chuan inah inchhung ka ti fai a, mahni tawkah ka buai ve khawp mai. A zualpui ka ti fel zo va, chhun dar 20 vel a ni tawh ang tihah chuan TV enin thutthlengah ka mu zal chu ka lo muhil daih chu lo niin. Chutia ka muhil chuan ka mumangah thil mak tak mai ka lo hmu a. Ka mumanga ka thil hmuh chu keimah ngei ka mutna thutthleng a, ka mut mek dan ang chiah chiah ka mu lai a ni. Ka kuta TV remote ka ken pawh ka hmu tel vek nghe nghe. Ka mumangah chuan chutia ka mu lai chu nu pakhat, a hmai leh a taksa zawng zawng dum vek, a mit erawh var chiang em em si hian min lo thut chilh a. Ka biangah chuan a lo zut a lo zut mai a. Ka mumang ni siin keimah leh keimah chu inkohharh ka lo tum a, ka lo in au nasa mai. Mahse ka harh thei reng reng lo. Chutia ka au tuar tuar lai chuan ka mutna bula thu nu chu ka lam hawiin muang changin a rawn dak a. A hmel ka hmuh rual chuan ka harh chhuak hlawl mai nghe nghe. Ka bianga min chultu chu tu dang ni lovin kan inhnuai nu thla hnih kal ta a thi ta ngei kha a lo ni. A hmai leh a taksa dang zawng zawng pawh dum vek mahse chiang takin amah kha a ni tih ka hre thei. Chutia ka harh chhuak chu ka thu chhuak nghal hlawl a, ka thlan a lo tla dup mai bawk. Ka biang vawt vur mai chu ka hre zui nghal a, ka biang ka han khawih nak chuan ka biang ding lam, ka mut laia ka delh loh lam zawk chu a lo vawt em em mai chu niin. Ka taksa dang erawh thlan dup khawpa ka lo mut laiin ka biang chu lehlam chiah chu vur a deh zawh hlim ang mai hian a vawt vur mai nia. Ka tho chhuak vat a, darthlalangah ka va en zui nghal a. Pawn lam lang theiah chuan engtin mah a awm lo. Mak ka ti em avangin ka khawih ka khawih a. A hnu deuhah chuan ka taksa dang ang bawkin a rawn lum chhuak ve leh mai bawk. He thil ka tawn tak hnu atang hi chuan ka awm a nuam lo tan ta viau mai a. Engmah phei chu ka chhungte hnenah ka sawi chhuak chuang lo. Chhun lama mumang mak tak mai ka nei atanga zan hnihnaah chuan thil dang ka tawng zui leh ta. Hemi tuma ka tawn hi chu hmuh sual emaw, hriat sual palh anga han ngaih luih ngial tum pawhin thil harsa tak a ni. Zan dang ang bawkin zanri eikhamah ka room lamah lutin lehkha ka zir leh a. Darkar chanve vel chu ka thu hman awm e. Han sawi peng leh lawk ila. Hetianga lehkha ka zir hian khumah ka zir ngai lo va. A chhan chu khuma ka zir chuan mut a chhuak hma a, mutthilh loh ka tum pawhin ka lo muhil leh mai thin. Chuvang chuan ka khum hnung chhawn zawngin chair ah ka thu ngil at a. Dawhkan bawh pawh ka duh lo. Chutiang anga ka inthunun loh chuan rei ka zir hmain ka muhil ngei ngei zel. Chutia lehkha zira ka thut lai chuan ka hnung lam, ka khumah chuan thawm eng emaw awm tlat a ka hriat avangin ka hnung lam chu ka han hawi chiah mai chu. Ka khuma blanket inthlep chunga thu in, ke thluang duai chungin ka khumah chuan kan inhnuai nu Thla hnih kal ta thi tawh kha an lo thu reng mai a nih chu. Lo thu satliah pawh a ni lo, a lan dan chu rapthlak tak a ni. A kut lehlam chuan nausen thla kim lo apiang ni awm tak te tak te, naupang lawm teddy bear tiat vel lek hi a keng zawi hnuang a. A naute ken chu a kut leh ke, a mit leh hnar beng thlengin a awm kim biai a. Mahse, a thi tawh a ni tih hriat takin a thle zawi hnuang a. A kengtuin a ken dan lah chu a dim lo a ni tih hriat tak hian a hmet rek ngul mai leh nghal. Chutia ka va en lai chuan chiang zet hian min lo en let a. Ka hmuh dan chuan a thawmhnaw hakah pawh khan thisen a kai sen nuai ni maiin ka hria. Amah ka va hmuh rual rualin thil rim thang leh rim chhe zet mai ka hre zui nghal bawk nen ka uak tuar a. Hlau mang angin ka ṭe zui tuar tuar mai bawk. Ka room aṭang chuan ka tlan chhuak zui nghal a. Kawngkhar pawh ka su hawng rawp a ni ber mai. Ka au thawmah khan ka nu leh pa sitting room a TV en mek chu an rawn tlan lut vat a. Ka room an rawn luh hmain ka tlan chhuak hman thung. Ka pa chu ka kuah nghal chuk chuk a, ka hlauh em avangin engmah ka sawi thei lo, ka khur zawih zawih ringawt mai a ni. Ka nu leh pa chuan sitting room thutthlengah min thut tir a. A tirah engmah ka sawi mai theih lo avangin ka nu leh pa chuan hlaumang anga ka awm chhan chu min zawt sek a. Minute nga bawr vel engmah sawi thei lova ka awm hnu chuan ka room a ka thil hmuh chu ka sawi chhuak thei ta chauh a ni. Chutia ka thil tawn ka sawi chhuah takah chuan ka pa chu a tho vat a. Ka room ah chuan va lutin rei vak lovah a lo chhuak leh mai a. Mambawi, i hmu sual a niang a, engmah ka va hmu miah lo, a rawn ti chhuak a. Mahse, ka awm dan leh ka chet phung atangin dawt ringawt sawi turah chuan min ngai lo tih ka hre thei. Chumi zan chuan ka room ah pawh riak ngam lovin ka nu leh pa te khumah chep ang reng takin ka mu ve ta ringawt a. A tuk leh zanah pawh mahnia ka room a ka mut ngam tawh miau lo avangin ka pa chu chhuatah a mutna kan siam sak a. Kei leh ka nu khumah kan mu thung a. Chutiang chuan ka nu te room lamah ka riak zui ve ta zel a ni. Zankhat chu kan chhungkuain sitting room ah kan thu thap a. Ka thil tawn avangin ka thla a muang lo tih ka pa chuan a hre chiang em a. Chuvang chuan chhun lamah pawh min chhuahsan hmain a u fate a ko phei a. An lo haw hma zawngin min rawn awmpui thin. Zan lamah pawh khawiah mah a chhuak vak ngai lo va, kar khat chhung zet chu chutiang chuan chhungkuain kan awm kim thap zel. Chumi zana TV kan en mek lai chuan mak deuh mai hian ka room kawngka chu chhung lam atangin rawn kik tu an awm ngei a ni tih hriat zet hian a rawn kik karh karh a. Ring tak chu a ni miah lo va. Mahse hai chi erawh a ni hauh lo. Room chhung lamah tumah an lut lo tih kan hre chiang hlawm si a. Chutia chhung lam atanga an rawn kik ta mai chu ka nu ngei pawh chuan a hlau ve deuh a ni tih a che zia atang chuan ka hre reng mai. Kei lah hlauhna in a man sa ka ni bawk a, ka nu chu nghet zetin ka kuah nghal ringawt bawk. Ka pa erawh chhungkaw pa ber a ni bawk a, a intipachang thei khawp mai. Kawngka a inkik rik karh karh lai chuan a tho nghal nalh a. Ka room kawngka lam chu pan pheiin ka room kawngka bul mai a thlen thleng chuan kawngka chu a la inkik karh karh reng a. Ka pa in eng emaw tak awm turah a ngai a ni tih a che zia atang chuan a lang reng mai. Ka room kawngka chu thawk leh khatah a tlawh hawng thuai a. Chutia ka room a tlawh hawn rual chiah chuan a hma zawng pawh a room chhunga current in on eng pap reng chu a thim zui nghal hmak mai. Ka pa in ka room kawngka a han tlawh hawng chiah chu a hma pawh a ka lo hriat tawh thil thang rim chhe em em mai kha rawn nam leh huk in ka uak leh tuar tuar tawh mai a. Ka nu leh pa erawh chuan thil rim chu an hre ve lo nge ni, engtin mah an awm ve tlat lo. Ka pa chu ka room ah chuan lutin room current chu a han on a, ka room chhung chu a va en kual vel niin ka hria. Lo lut ve teh u, tia min rawn ko vangin ka nu nen chuan kan tho chhuak nghal thuai a. Ka room chhung kan va lut chiah chu chhunah pawh ka unaute nen kan lut a, felfai taka kan chhuahsan kha a ni si a. Ka room chhungah chuan dawhkana ka chhawp lehkhabu zawng zawng chu a lo tla darh nuai mai a. Chu mai ni lovin ka khuma ka phah bedsheet leh blanket te pawh chhuatah a lo inchap darh nuai mai bawk. Inchhungkhur enkawltu mi ti thlip thlep mi duhkhirh ve tak Thil hnawk ngai thei lo ve tak ka nia vangin chutiang chuan ka room ka kalsan dawn lo tih ka pa chuan a hre chiang ve hle a ni ang. Engmah min zawt miah lo va. Ka tih a ni lo tih a hre chiang a nih ka ring. Thil mak deuh mai chu nilengin inah kan awm a, in chhuahsan lai kan nei miah si lo va. Chutiang taka room suasam thawm chu hrehawm tak kan nih laiin engmah lah kan hre der si lo chu a makna ti zual tu a ni. Ka room hnawk nuai chu kan chhungkua chuan kan ti fel a, lehkhabu tla darh nuai te kan chhar khawm mek lai chuan ka pa te room lam atangin thawm dang a rawn awm leh ta. Chu thawm chu thil dang ni lovin nausen tap thawm a ni. Khawi laia nausen mah kan inah rawn tap tur an awm lo tih kan hre chiang tlang bawk a. Ka nu chu sawi lo, ka pa ngei pawh chuan a ṭih ve ta hle a ni tih a hmel aṭangin ka hre thei mai a. Ka pa chuan, Room aṭang hian chhuak vat ang, a ti avangin kan room aṭang chuan kan chhuak nghal a. Inhnuai lamah chhukin kan inhnuai luahtu pakhat zawk te inah chuan kan tlan lut ta ngawt a. Ka pa erawh pawnah dingin phone a hmang thung. Minute sawm dawn vel a liam hnuah chuan ka pa chu inchhungah lo lut ve in kan pastor leh bialtu upa te an lo kal dawn a, engkim a fel mai ang tiin min rawn tawng thlamuan a. Darkar chanve hnu vel a nih ka ring. Kan pastor leh bialtu upa bakah kan kohhran upa zinga thlarau mi bera kan neih pakhat chu rawn thleng zuiin keini chhungkua chu kan inchhungah bawk chuan min luhpui leh ta. Chumi hnuah chuan ka room ah pastor a lut a, ka nu leh pa te room ah min bialtu ni lo zawk upa a lut bawk a. Sitting room lamah bialtu upa in min thutpui thung a, tawngtaina chu an hmang zui ta. Hetia an tawngtai lai pawh hian kei chu ka tawngtai ve miah lo. Eng emaw tak lo thleng ngei dawna ka hriat avangin ka ngawi reng a. Ka beng ka chhi ru kar mai thung. Chutia tawngtai thawmin kan inchhung a luah ta maw tihah chuan kan in bang thlang lam, kan kawm thlang lam bang chu hiat ritu awm ang mai hian a ri hrawih hrawih a. Kan inchhungah chuan hmuh theih si lo tu emaw vei kual sek thawm ang hian a ri kual sek bawk. Tawngtai lai mah ni se ka meng lo thei lo. Mahse ka men hnuah pawh tumah hmuh erawh ka nei chuang lo thung. Kan pastor leh upa te chu tih tak zetin an tawngtai zel a. Thawm dang lo ri tel ve zel chu a zawi tial tial a, a tawpah phei chuan a reh zui ta hmak mai. Hetianga kan ina tawngtaina an rawn hman hnu atang hian vawi khat mah thawm dang kan hre zui tawh ngai miah lo va. Kei ngei pawhin engmah hmuh ka nei tawh miah lo. Chuti chung chuan hlauhna in a man laklawh tawh ka nia vangin thlanga chuang zet chu ka room ah ka riak ngam lo zui tho va. Ka room a ka insawn leh hnuah pawh mahnia ka mut ngam lo vangin ka pa nau fanu in hun rei tak chhung chu min riahpui ta nghe nghe a. Kan thil tawn ka han ngaihtuah let a, kan inhnuai nu thi ta thla khan min chenchilh zui tlat mai kha mak ka ti viau a. Mahse, a hnu zelah ka hriat zui leh dan chuan keimahni mai ni lovin inhnuai pa pawh a nupui thi ta thla khan a lo tlawh ngunin amah ngei pawh a lo ti buai fo a ni awm e. A ni zawng, a nupui thla a nih miau avangin thla thum chuang lai chu a tuar ngat ngat a. Mahse, a tawpah chuan a tuar thei ta ngang bik lo va. A tirah a chhungte bel duh lo mah se, a nupui thih atanga thlali hnuah kan in atang chuan insawn chhuak zuiin a hnu leh a rawn luahtute erawhin engmah an hre zui ngai ta lo. Zan haw kawnga ka thil tawn kha. Kei hi infiamna lama tui tak ka ni a, football ka khel ve nasa thin khawp mai. Mite thlen ang chin te chu thleng lo mah ila, mahni district aiawh tura MPL play-off te pawh khel ve in, khatih hun laia Mizo footballer hlawh neia football khel an la tlem hle lai khan hlawh nei hmasa pawl zingah ka tel ve nghe nghe. Chutiang taka inkhelh hrat ka nia vang chuan hnathawka ka ram riak a nih loh chuan zing lam leh tlai lamah min mamawh a min zawng an lo awm pawhin kan in lam pan loin field lamah min rawn pan nghal mai zel a, hmuh tur ka awm ngei ngei bawk. Chutiang taka football ngaina mi ka nia vang chuan inkhel en pawh ka hratin ka peih khawp mai a. Football a nih phawt chuan live emaw highlight pawh ni se classic match thlengin ka en peih vek a. A en pawh ka en nasa thin viau reng a ni. Kum hi ka chhinchhiah theih loh em avangin engtik kum chiah nge ka hre thei mai tawh lo. Champions League final a Manchester United leh Chelsea an final kum kha a ni tih ka hre thung. Hemi kum hian mawngkhawh ram lovah kan nei a, an final ni kha nilai ni ni tain ka hria. Rama riak kan ni a, ka en chak si. Tlai ban hnuah final en tur chuan keimahin ka haw ta a. Mawngkhawh ram leh kan khaw inkar hi a hla lutuk lem lo va, Muangmara kal pawhin darkar khat vel chauh kal a ni. Ni tlak dawn thleng a nileng a hnathawk hah kan nih avangin ka kal chak peih lo va. Muang changin ka kal a. Mahni maia kal ni mah ila hlauhna ka nei lem lo. Thlam atanga ka chhuah khan ni a tla fel tep tawh kha a ni a. Sunhlutui kawn kan tih mai ka thlen chhoh chuan khua a thim tan a ni tawh mai. Ka torchlight ken phawrhin ka kal zel a. Sunhlutui kawn atanga kawn lo awm leh hmasa ber Pi Pari chawlhhmun kan tih mai thin ka thleng chho dawn chiah tihah chuan thawm ka hre zui ta. Ka thawm hriat chu hetia mihring hah taka eng emaw kan thawh a, kan han chawl a kan thaw hawk hawk ri ang mai hian a rawn thaw ri hawk hawk a. Thawm lo chhuahna lah chu ka lu leh ka beng bul lawk lawk ni maiin ka hria. A rawn rik dan chuan ban phak mai atanga rawn ri chhuak niin ka hria a. Ka torchlight in ka en kual pawp pawp a. Kawngfai a kal ka ni a, engmah hliah tur leh hmuh lohna tur awm si lovah khan engmah ka hmu der lo a nih chu. A thaw ri lah chu vawi khat lek hria ka ni lova, vawi li vawi nga vel lai a rawn thaw hawk hawk kha a ni a. Mak ka ti em avangin ka torchlight a en kual pawp pawp chungin ka han ngaichang a, engmah ka hriat chhunzawm chuang bawk si lo. Ka beng chhe ri emaw, ka hriat sual palh emaw a ni lo tih ka hriat chian em avangin hlauhna rilru ka pu nghal a. Ka han kal leh chiah chu a kal pawh ka kal chak zui nghal khawp mai. Pi Pari chawlhhmun ka pel chho va, chutia hmanhmawh taka ka kal chuan ka hma kawngkawi a tu emaw kal liam tur torchlight eng pap pap chu ka hmu hman vuai a. Hmanhmawh takin ka um zui ta a. Um phak ka tum em avangin kal pangngai pawhin ka kal tawh lo, a tlanin ka tlan zui chia mai. Ka hlo avangin um phak ngei ka tum a, thurualpui hman ka tum a nih ber chu. Chutia kawngkawia kal liam mai ni si chu theihtawp a tlana ka um chung pawhin ka um pha thei ta reng reng lo mai. Kawngkawia ka lan rual chiahin kan hma bak kawngkawia a kal liam tur chu ka hmu hman tawk chiah zel. A kal dan enin kal pangngai a kal mai a nih avangin um pha hman ngei tur ka ni. Mahse, ka theih tawp a chaka ka tlan chung pawhin ka hmuh dan ngai chiahin kawngkawia a kal liam tur lai chiah zel chu ka hmu ta zel mai a. Kawili lai chutianga ka hmuh tak hnuah chuan um phak chi a niin ka hre ta lo. Chu chuan ka hlauhna a ti zual thung. Ka hma min kal khalhtu chu um phak chi a ni lo a nih chuan mihring pangngai a ni hauh lo tihna a ni. Chu chuan hma lam pana kal zel chu min ti hreh zo va, ka hlauhna avangin khaw thlen vat ka duh bawk si. Ka han ding deuh dat a. Chutia ka din chhung rei lo te ah chuan kawng chhak a bul thur kung buk laih mai atang chuan chiang zet a fai fuk rai thawm leh chumi hnua mihring tawng ni awm tak zawi deuha inperi ka hre zui leh ta. Chu thawm ka hriat rual rual chuan ka theih tawp a chakin ka tlan zui ta chiam a. Inkhel nasa taksa pawh a fit that lai a ni a. Heta tang hian kilometer thum vel zet chu chawl miah lovin ka tlan a. Khawthleng zakin ka tlan zui ta a. Ka hma a torchlight eng nena kal zel pawh kha ka hmu zui tawh miah lo. Khatiang thil kha tun hmain ka la tawng ngai lo va, a hnuah pawh vawi khat mah ka tawng leh tawh lo. Mi thenkhat hetianga um phak theih mi a loh tawng te pawh an awm nualin mi sawi pawh ka hre tawh thin a. Thenkhat te chuan engah mah an ngai lem lo va, mi huai tak ka ni lem lo. Chu bakah ka thil hriat te kha a chiang hlawm em mai a, ka hlo a ti zualin ka dawihzepna a hai chhuak a ni ber ang chu. Ka hlau tih a sawi pawh ka zak lem lo. Khawthleng zakin ka tlan phah miau a ni.